Chibai vek ule tun chuma chuan plum thei le theitè hmul chi khat peach ang khan compot kan siam dona ma se chumi ma chuan ni kuma kan siam sa ka han ti lan shim ka du loka hi theitè ni kuma kan siam kha ania apumin hi chu kan zai phel lawa chu kan hong china nga a hon da shim po hi chemte a hon anga ya chan chu a ngelu tu ka wang khan kan hong chin dona ni hi a hondan tur tik ani lem lova ma se kan lo ti than to dan ani a description a hondan tur link ka da e hetia kan kar hian aron rideu puk anga khatiam khan hakha ake ri ni lovin boruak ron chuak ri ani te khan hon ol sam to sot mi ni lem na tum do le ka du chuan tuye te da thea mani du tan to khan ni me dora fruity te vele ai chuanin a hrisil zo ka ringa martina po he te ang de hlir hi kan in tira I kan lei khat khop mai a hrisil zo ka ring shim ni lo siam ve tu ni chuanin I video te mun te kin lo thlir do na o he plum thei hi kan zai phelanga chuan amu kan payang heng plum thei hi hrisil do mai ni a fiber an pai tama chu no pang constipation ek lampang har satna neya tile puitling tan pu aman thei thawani chuan bura pumnga angvel theu kha kan tuna ai apum kha an lena wang khan chini fian nga theu kan thun le a fian nga ai tlem po hi atel thei thawa ma se tel tlem lu tuk suang che achan chu chini hi a chetur veng tu pakhat kha ani ve a tuna chuan tui kan lo lei tu anga a lei tur chin hi a ngong wal chin a ngong rek chin thleng kha tui lei tur ani tuna nge tokin kan lo chin vekang a chin hi a phui that lo chuan nakina khan a che ma dona chuwang chuan kan film phur le turani tuna chuan peach compot tur ha kan bua sai ve le thunganga kan ta hi chu an hmin that em wangin a troi deuh reute oma chuwang chuan ti fai that anga ya amo omna te hi kan ti faia chuan a kor te kan vela chuti ni lawa an hmin lu tuk lo chuanin a kor velangai lawa amu kha han pai top kha ani me ani tuna bura pali panga vel theu in kan lo da le anga chini fian nga amami ang khan ti hian plum thei ni khan ti danin ang vek to ani bel monga khanin tawel mupuan emoda masak turania ti hian kan thil siam te antam thama chuwang chuan bel liana hian kan ti chok mai zela ti chuan tui kan lei le anga tui hian bur chin kha chim turani ti chuan tui kha ron so chwa to chuan me kha sawak to tur ani lawa medium heat da turani an so na satlu tuk chuan bur khanin tau ke ang ti kha hla oma chuan minute somni atanga somthung vel an so ber nuwa khanin bul kha kan la chuaka du chuan tuisa khan tui votte han lei dai phutla tin ti kan lau nan heng bu te hi an la sa a nakina an dai deuh huna an hnunga mi te ang hian kat khai khup ve don ani
dargar khatvel tal akhai khupin kan da anga hei hian a chin hi ati nghet thasot don ani chumi zuwa chuan bur te hi an da that thei to anga kan da tur hmun chu room thim lam le dai ni ina direct a chun lo na hmun na kha kan mamo ani khati zong kha ani a kan video te min lo thlir saka wangin kan lom em e cha iti chuan min lo subscribe pa min lo like saka thei pe chuan min lo share sak turin kan so ma cheu